tunchuma chuan Rainer sinaga chanchin ngai nom le rap thlak set mai kan ngai thladona zirlai fel le smart tak perfect international students ti hiala an soi china ni mase mi te hmu'a zirlai fel le thatak ni lang chu alang lo ruama chuan ram huai dik takani Rainer sinaga hian akuta mi zanhi chuang te meu chu aswa swalna khovela atwar tirani chipcher zo ka sheturin hanlu chil don tak tak te ang juni ni kumsang ni som pasaria khan he chanchin rap thlak tak hian ngai ven aron hlo chawa kumsang ni som pasare juni nia chuan kumsom ni Mipa pakhat Manchester police station a chuan ateilu thlola a chau mel hleya a hu nuanga mang an na le hlo thona in a khat vek ti chu a mela a hriat the ani police chuan lo ngai ven ngal thuain enga tinge tia an lo zo chuan engdang soi lo chuan theilovin khongai takin Montana House apartment Princess Street a kal thwai ro utin a chila police chuan chu tlangbal thu soi chu ngai tha che ni lo ti hrithiamin an bo chui ngalani apartment an thlenga an lu chuan a chunga chuan mi pakhat Rainer sinaga chu chhuata alo le tenga thisen alo kai nuanga mache a thelo ti ro hriat theani police chuan atira chuan report on siam tu tlangwal chuan Rainer sinaga hi tha thumin a benia an ngaya mase nu chui na an han kalpuya an chui thuk tak tak nuwa chuan an rin dan le an be se dan chu an let ta hluk mai ni apartment chunga chuan mobile phone pani police chuan an chara mobile phone chu an han check chuan video zanhi chuang ma hi alo oma video satlia poni lova rap thlak tak mai ni video a chuan Mipa ni khoshilova om hlir pawngsual ani lai tenom tak tak a oma a pawngsual tu po chu tu dang ni lovin Rainer sinaga nge yani video a chuan Mipa zanhi somnga vel chu chiang takin a pawngsual lai alanga darkar ege muza o te po a umbuka thonai du da chuan British history a in pawngsual na rap thlak le thahnem berniin an soi hialani engpo chuni se amiswal pa ber Rainer sinaga hi tu cha nge niya engtia euke a hian om nge ni heti khopa rap thlaka puya khoi thei ti shat kan tum phot ton ani Rainer da mingpum hi Rainer Tembos Mary wa sinaga niya February sompakwa kumsang kazakwa somriat pathuma piang ni yin apiana mun hi Jambi Indonesia ramani dipo venga Australia an venga chuan hausa ve takan ni nge ya Christian chung kwa janga chur chuak ni yin sumdong hlo tling takan ni ya UK a azirlai chun som tura akalpo hian sumle pa ya har satna anei lem lova a documents le a mel landana chuan Mipa fel file in vong tak taimale tumru mel takaniya Manchester University a master degree sociology zira master zo nu chuan PhD tin Leeds University a anziak tling le a chung tele a chian tele khovel laka changin zepaneya chu a sexuality zumchang ani a PhD ti na a research topic po sexuality le sa khoin kung kaina ti te neya Indonesia khwale tui mongku hurla mel shat manglo tan chuan ane Rainer ta tlangwal fele smart tak mai ni yan ngai ngei handi ngot mai po chu zeplo chi po ani om love Manchester khopo ya hian ngei ve ngan ti mai chumi hnaya chuan apartment alwa ve nge ya a chenam khoveng te chuan Rainer chu mi fel mi pui pe mai thau thang chale polai taknin an soi china ni club lama chuan a hna thok te chu chena siamin apartment a te chuan a kom fo china mi te hmu dana chuan mi chong tamlem lo hoi hom le fel takaniya khovel pani anei ti hi tu manan chilo tlatani among ko hurni na khovel choble rap thlak tak mai chu tu mai na an chiat puilova mi te hmu chuan mi pa ngai ve takani a chung te zara amamo le azirna sen so engma ngai tuwa ngai lova amamo piang an ron ti saka sumle pai amamo danang selin an thon mai chinani a classmate ten rim takin nan thoka part time na an tho kwa lain ani chu alo party char thaya
a party ya midang cha sang sang a kop kwal boka a khovel chu enjoy ve takani mase hetia a khosak hi adu tok mai law ami ngai zon the chu ngai zong satya lovin an laka chuan thunei na pum hlum adu tla china ti chuan kumsang ni sompanga kumtharni daga chuan tlangwal poi soilo pathianina asiam angtaka khosa meichia nge mai ngai zong du mi chatak chu a victim ma sabera alo ni tani he tlangwal hi abial nu le a chiantin en chuan central manchester khupaya chuan kumthar lo thengle chulomin hunan manga factory club anti maya chuan an chian hovin an party ya ti chuan inti har turin club pona chuan a chiante tel lovin awa chuak thoveng ta zoya azuin chu alo roi ve de uboka ti chuan club pona ama chawalo rainer sinaga hian aron pana awa bia a ichaim engei ti te chuan awa betlang nela ti chuan kaina lo ha damro a hnaya sin I phone de kha I charge thei pukanga I chian de chu I lo ngak theya lom kaina ti na soma ani po chuan aroi bok nen a somna chu alo pum ve maya rainer de chenai na chuan akal ta ni apartment an lu fel nuwa chuan rainer chuan zuin tura pe a tlangwal po chuan lo in ve main ni khoshi lo chuan aum ta ngala ni ni khwa a hriat lo vele chuan rainer chuan video camera ti chu set felin atenom zia chu alantir ta ni hemizan hian voini lai mai apong swal nge ngeya chu mai chu du tok lovin athalak saka WhatsApp group pakhata chuan tenom takle ngeyom taka caption da in a post bokani zenga chuan tlangwal chu aron hara thomno po halole luhai chuai chuan oma alwak ngal bur bur boka aumna mun chu a hriat ngai ani lo wangin an hoi kwala rainer chu alo chofel ata rainer chuan tlapona ni khoshilovin elo tluwa kaina ka shwai hota cheni ati saka tlangwal chuan oi ve main ati boya wang chuan ain thlashun thule a ina a shwai ho wang chuan lom thu te chu ala shil ta deuh dewa pawngsual ani ti shemia lo chuan a hota ni rainer chuan a thil ti poiza chu angai twalawa thil swala tia tumain an she velawa a victim te ngei poin an shat lo china wang chuan nuamati twala police semo ama ring hlel tu ane ngai lo wang chuan a zong changa remchang hu piangin mipa engem maza chu apong swal tani maktak main ama anpui mongko hur apong swal ngai lawa mi papa ngai meichia ngai zong chinle belnu neilai le chu adu kher china a chan chu harfima anmut pui ngai don lo wangin thunei na lan tirnan ama du mia lo tu tur mi pa ngei chu a khoi china ni psychologist te chuan ril rulam chian lo wangani lawa ama hian thunei na le ne tu ni adu wang shim shimani ya mu sit na le deu sona te chu mi papa ngai laka alan tir du wang so kani anti ni mi khoi khem hian ne tu ni ya ain ngai china a melan dan la poya soi si lawa atung dam thlom mai bok se ya tuma rengin swarong bol tura an ngai to phalawani a victim te hi atlang puin zoroi ni khoshi manglo ani zela jinglam kholathim chatlai taka a target te hi a beitlang pui bokani tuiluina in apartment a hian ashwai ngai lawa atung kam dam thlop mai chu mangtang kain an rui lu highlight chuan aina ha dama inti har turin asom ta china apong swal to te hian an rui la ya lo boy pui tu tlangwal fel takanga an langai zel pukani a chian te chuan jinglama a chuak fo mai chu makte po an ti ve dewa amai ro chu hetiang swalama in mang tur hi chuan tumain an ring phalau shim shima a chen oma cheng ve te poin jing tin maya tlangwal danglep maya anin chwa san sia an muchina mase anni po hian chutiang hur her na rong kai chuan an ngai to phalawa an ring hlel chen ngai lawani rainer hian ai ina shwailu vele zuin tur athli sak nge ya an zuin tura chuan drugs tikhat GHB anti mai chu apol ta china hedam doi hi party na te an roi china mase a tho dan chu an zoi veka ni khwa an shilawa an har chwa nuwa po an hun mandan an ngai to le thei to lo china ti chuan an cha thlak vele an thomno te phel sakin camera te seta apong swal ta china ni
ami pawngsual thin khatte hi chuan ngai that lo na te po an nei ve nge ya ma se anum dan chiang taka an soi theilo ba ka an soi chwa ve puin mipa chu tuman pawngsual an ni thei an ring thin lawani ome hetiang hian swara thlak tak mai chu ani tin routine mangin kumhni le achen velai mai chu mipa engemaza apong swal china ti chuan kumsang hi som pasari juni khata chuan engkim chu adang lam ta ni Manchester khopuya chuan zirtop san pangai tak ang thawania chelai engemaza bara le klapa te chuan kartop mangin an leng chuaka chung chalai leng chuak jinga chuan tlangwal kumsom ni mi rugby player pakhat hi achian tinen an chuak veya he tlangwal hi mike tin soimaila aming diktak soilan arem lo wangin mike chu achian tinen chuan kartop hun hlimum takan manga amai ro chu nidang anglo takin zu chu a in hlei theilowa ti chuan achian te chu shilin in lama chuan a hosan tur thosoin anin thla felta ni ti chuan kongsira taxi changa awa velai chuan Reiner chuan a hmufu le ta a vapan nain a bengala Mike chuan ina ho turin taxi chan thu soya chuta chuan ati dan ngai te tein Reiner chuan kha I har phim lo seya mania hetiang zan tlai tuwa teiruk ruk te chu a him lovania tin apartment a chuan kala taxi chu chang turin a som ta a ti chuan Mike po chuan mi thatak anga ngain Reiner ta apartment lam chu an pan don ta ni apartment a chuan Reiner chuan zu thlet saka adam doi pol thin chu pol rulein a intir ta a Mike po chu karlova ni khoshilo chuan aum zui le ta ni chu vele Reiner chuan camera te chu set fel lein ati dan ngai te tein Mike chu a phel ruaka ani po chu ruakomin ati sachak na te chu a shithla a amai ro chu hemichum jet sung American football player taksa she sel chalu tukle infit emem chu damdoi chuan a ne zau talawa aron har tial tiala a taksa a midang chevel chu a she theya makti takin ameng rai raya an bi thlamai chu Reiner tan sarwak veka a taksa lo khoi saklaya mu chuan a phuna sa hleya Mike chuan a thei ang chuan Reiner chu neka a chuma arim lai laya chuan a khoya ne ber chutia kut a thlak shepowang chuan Reiner chu ni khoshilovin aum ta ni Mike chuan a thil ton chu rap thla ka ti tak zeta angai tuana po chu a film hlei theilawani Reiner chu a soi sahlum hiali motia anin swal boina lama chuan video a shoot na cellphone chu Mike kuta chuan a umta a cellphone keng chuan police station lampanin atlan chuak deuh top mai ni police station avatlena chanchina soi chuan police te chuan thil thlendan letling chein a thu soi chu ngai danan lo neya mi a sawisa shipa victim anga ronin soi anga an ngai thlatani aingu musong tak chuan thil om tak po ani ve viawa Mike chu an lo sheng beta station a chuan dain police te chuan thil thlenna apartment chu an vakal chila chuta chuan thil thlendan dik tak chu an va sheta ni nu chui tu da chuan apartment chunga khum hnuaya chuan cellphone an huwa cellphone an han endik chuan video za chuang ennom lo tak tak an huwa mipa je shang shang an mipat pui ngeina apong swalai hlir mai chu en sen lo alo om twar mai ni nu chui tu da chuan hetiang renga case tenom le mak rap thlak bok si hi UK crime history a hian an shilo hialani an soilan chuan video te chu DVD zani somnga laya en ngai khopatam an ti hialani darkar sang khazanga ayatam en khop video a uma a victim pakhat phei chu voiriat lai mai apong swala video chu darkar riat lai a oni detective inspector Z Ali chuan investigation chu akai shwaya ani po hian hetiang case makle rap thlak tenum bok si hi ala khoi ngai mi lo thu a soi bokani video te chuan Reiner chuan nuama ti chin hleya anui sang renga ati tia a in post vel boka police te chuan vlog angmain video a chuan a om thina ni an tia a victim chen khatte personal items engem baza a kol boka an sanate an ID card te an cell phone te po a kol nualani hei mai hi alani lawa a victim te chu adu to ka a khoi nuwa chuan an thla lak saka
a victim te chu adu to ka a khoi nuwa chuan an thla alak saka share tengna tan souvenir te siamin Facebook account a chuan a stock zui vela ti chuan katlok anga en thei turin mumal takin thalak te chu arem thlapa ama swalna alo record pa ka thalak le souvenir te alo da cheda wang chuan olsam takin police te chuan nu an chui theya a victim te po tu tengen ni an che thei zelani nu chui na an kalpui zela Rainer chuan social media kal tlangtein a victim te chu alo ve buk thin ti shatania adia machangin mi enge muza chena siamin alo tal otir china ni ti shat chwa ani boka Christian tlangwal felle biak nuam tak anga ain lan china social media lama ami biak te hi khopui danga mi te anni hloma tunge ani shechiang lo chuan achung kam thiam na mangin chiana asiam theivek mai ni micheng khat chuan Rainer hian UK o ma da chang toin hetiang hian mi alo pawngsual chin to anjing hiala rampuma Rainer da case hi an shedara mitam tak chile tenom ti a hloa a chempei chuan oi har an ti leya a victim te hi mi zani chuangan nia mase an hmingle an chanchin soilane ro chu an dulo thunga aza thlak ve dom buka chu mai baka Mipa ngai tan an mi patpuin a pawngsual hanni ngot mai po chu ril rulam thlengin a so khok an adon hle ni korta po chuan atam zok chu anin lan ngam lo hiala victim somli paria chia korta anin lan ngam shamani korta chuan police te be selo tak main Rainer senaga chuan athiam lo na a hriat lo tho soin athiam mani tin achang ve tlata a konfi mai poka in thiam lo na le zana engma anei lovani chutia aswalna apum du lo tlata wang chuan a victim te chuan zona te an chan fo wanga ya dan chemi te le nu chui tu te an ma chon fo wangai pha a an thil ton rap thlak ta ka wang chuan za na le siom ti na voitam tak an ma chon fo wani investigation akal wang chuan victim te chuan an video te po chu an ente alo ngai pha a nu chui na ina aken tel thila an boy ve zela lo nga ya chu chuan na satakin an ril ru a ngong pha a Rainer chuan a khosak pui te chuan an du thule an phalna thlapa mutpui ani thosoin a in veng ve thlata mase prosecutor chuan video chu court a ngi playin amut pui te chu tu mai ni khwa an shat lo thosoin a chen phei chu an nar burpur thu te po a soi boka video a chuan alang vek boka ni medical lama mithiam te chuan damdoi shairui na chu GHB ni ya hetianga shairui te chuan an thil ton engma an shat ngai lo thu an soi ve boka Rainer sinaga case chu adanglam ema wangin trial hi chumlia chenania kumsang hi sompariat le sang hi pako chung zong a oni trial na hnung bera chuan victim te chu inthuralin korta anrunin lan hloma jury te point fin fiana engemaza an enfia an ngai thlak nuwa chuan Rainer chu athiam loti an huchang to hle trial pani na chuan Rainer chuan engma asoi du lova atong chuak du hek lova video an play chu a endeu top mai ni atopa chuan courtin thutluk na siamin aro rel na chu heti hian an puang ta ni an fin fiana mu thei chin le victim te thusoyang zela ro rel na hi ti chuani in mi za somthum pariat apong swala wangte mi sompali moilo taka akhwai khem wangle mi pariat pong swala atuma wangte mi pakhat chunga achak na a shik thla ka wangte chuan lungina dam chung hun mang turati aneta a January ni somparuk kumsang hi somhnia chuan korta Rainer ta case chu appeal nei thei ani don tin review nei ania he appeal hi Rainer talam changin ani lova mi puilam zo ka changin ania a parole thei hun chu a ma anti wang zo kania kumsum thum panga a parole thei chu ma anti wang ani ti chuan court chuan mi puitengen na angin Rainer sinaga chu parole chuak thei tur puin kumsum li tal lungina atana ngai dona parola achwa thei huna chuan kumsum sari pasari upa ani to dona ni hetia Rainer sinaga case alo viral ta ka changcha hian Mipa te hian pawngsual an tok ve thei ani ti minol puin an lo hriat thei pha ta a he khe sawang hian mitam takin Mipa te himna lam an ngai puimo pha a
mi tu po a meya pain pawngsual tok thei kan ni zia siain inzirtir na te an bewara rampumin malak na chatak tak an nei zela hetiang lama inzirtir na nen ma an lata zelani Rainer sinagan chuan a fapa poi khoina chu a oi ngai don lo thu suin nei inang in kop hi ka oi lova kapum ngai hek lawang atia a fapa po chu dot phwa chopo wanga lungin tang maya nei tin a soi tlat boka mase engangin oi lo ma se thudik chu thudik ani mewa mitam takin an mitin an huwa an bengin an shive bokani Andram Indonesia lama po Rainer sinaga chanchina wangin andram lesbian tile LGBTQ community chu andram sarkar nen an boi pha hle boka andram shwai tu chuan adotlat tur thu puangin mongku hur community chuan andram shwai tu thu soi chu an hel hle mai ni kumsang hi somni pathum July ni le ya chuan Rainer sinaga thalak hi arun viral da chiama alungin ta na chuan an sawisa a mel te po chu aduk cher churmaya ama soisa tu hi jail tang ve thau Jake McRae ania ti chuan December ni kumsang ni somni palia chuan Indonesia rama Ministry for Law Human Rights and Immigration lama shwai tu de chuan press conference na yin Rainer sinaga chu inmates transfer emo inmates exchange kaltlangin anrama chuan sondan an ngai twa thun puanga mase he thu hi mipui na chia dwalin na satakin an dawlet ngala mipui thinrim na chanber po Indonesia rama hian jail tang te chu an hausak pho chuan nuam satakin anom thei wangania sia thei china tun thlengin Rainer sinaga hi UK lungina alatang rengani tunchum kan crime story chu kha zong kha niya video te ingai na song ani chuan minlo like in minlo share sak vela channel te idu zong ani chuan mila subscribe ve turin karon ngen cheni